Vawiin Sunday tlai a nia kan tuikhuah sangha chaw pek hi chu mi pawn a pangpar te pawh tuiin leih bawrh bawrh a lawm le kan tia a thawk ah kan inngai lem lo a hei hi a tirah chuan an ti khawp mai a tia kan han khai hi awm loh hnu daih an rawn bawm thin a tunah chuan hei a bul hnai te ah thawm kan nei reng chung pawn a rawn chu luih luih mai a ni hi kg vawikhat kan kai hi kg sarih bawr vel nia hei hi chawhma ah hian an ei zo vek tian an hip chhuak a ni mawng atang sawn a len te sawn seh thler hne hnu ve thei a an hnuk che nasa a tiang kha nia tuikhuah lian lo te a nia tuikhuah hi hei vang hi ke eh fit sawm nga tha a dung fit zahnih tha vel a nia nga mai an kar tak phei hi chu fit sawmli vel bawr bak a ni lo ang tuikhuah te enkawl nuam tawk tih ang vel a ni a sangha chaw hi an pe thang reng a kar khatah vawi thum te vawi hnih te hi kan pe a nitin pek pawn an ei zo tho dawn a amaherawh chu a mithiam ten pek ngun lutuk kha a tha a tha bik kher lo te an ti a a chawm an lo to bawk nen kar khatah vawi hnih leh vawi thum an pek dan nia changel te pawh hei an sat thla te hian kan han ti a an ei kawlh vek zel changel changel phei chu khi khi tah te khian a awm a ka la sat thlang a changel pawh hi a mak khawp mai. Bul hnai a awm reng pawh hi kan pe hlei thei lo thin an ei khawp pawh hi ka pe hlei thei lo ni an ei kawlh nghal fer fur mai khi kuang leh hel hul khi hei kungpui te an kit thla a sangha hi hei an man hleih theih pawn lo hnuai hi ka dah hnawk vek a min an len an deng ruang tih hi ka hlau a a neitu pawn deng ru thei bik lo a deng thei bik lo a. Umm mi pawh hian len kher chuan ih an dengin an man dawn lo a marawh chu nghakuaia an lo chiah ru nih chuan a neitute aiin sangha hi an ei ngun zawk mai thei a ni keimahni lam hian nghakuai chiah ka phal bawk si lo a a chiah run lo awm a nih chuan keini aiin sangha an ei ngun zawk mai thei a ni keini chu tih kang hunah ni leh mai chauh dawn a. Chak kum hnih hnuah te kan tih kang chuan kum hnih hnuah vawi khat kan ei ve dawn chu ni mai a tiang vel chu a ni tih kang hunah hian post anga duh duh lo kal ni tawh mai. Thian pakhuma chu ka sawm lo vang contractor sap hi chu ka sawn dawn tawh lo. Mahniah pawh ka sawm a, sawtah tawngkawlawng bulah phura an ti emawni chutah chuan ka awm a ti daih mai a, tih ngaihna a awm lo. Senchi nen a va in inhlum mai ang tih chu ka hlau ang reng.